Nawhchi zuar lam atangin tan teh ang. Kum naupang zawk te thaw turah chauh kan lo dah a ni maithei. Kum 2014 ah khan Britain-a nawhchi zuar pakhat chu kum 85 mi a ni a. A tara zure ti lovin darkar khatah pound 250 cheng sing tel te a la la lut thei. A hming chu Grant Vogeli a ni a, kum 2010 ah khan a pasal pahnihna a sun a. Khawhar hnemah tiin sumdawnna ni pah fawmin nawhchi zawrh hna hi a thawk ta a. Kar khatah dawrtu sawm vel te a nei thin a. A kum upat tawh ngaihtuah chuan a inhmeh lo hle. Vogel chuan keimah hian eng emaw tak an hmu a ni ngei ang, a nuam ve riau asin, a ti a. Vogel hi tu leh fate pawh lo nei nual tawh niin a tunu phei chu kum 2011 ah khan X-Factor intihsiakna te pawh a lo tel ve tawh nghe nghe a ni. Netherlands khawpui Amsterdam a mite pawh hi an upa tawh thak thak khawp mai. Kum 70 an tling tawh a, phir an la ni zui. Louis leh Martin Foken te unau hi indopui pahnihna lai khan an nu chu Juda mi a nih avangin an ral tlan a. Netherlands ah hian lutin fahrah chawmna inah te an lut zak zak a, an len a, an khawsak a harsat tak hnuah nawhchi zawrhna lam hi an luhchilh ve ve a. Kum 2012 ah khan Louis zawk hi a hriselna a tlak hniam avangin a chawl a. Martin erawh kum 70 mi ni tawh mah se a la nula zak zak thung a. An pahniha an service hun chhung belhkhawm chuan kum 100 a chuang thung a ni. Khawvela sum thaw chhuahna upa berte zinga mi a ni miau a, kum upa lam pawh an bang tak tak thei lo a ni ber awm e. China cheng hi khawvela bial nu zei lo ber a ni maithei. A bialpa nen an inhmuh hmasakna ber tura a chhungte dawr zawn hnih dawn mai a hruai pek. Hrileng avangin nunphung a khaih lak a, ngaihzawng hmu hman lo te chuan an hmu lo tluan mai ang tih te pawh a hlauhawm. Hei vang hian Zhejiang province a cheng kum 29 mi mi pakhat chu a nuin bial nu a zawn sak a, zanriah kil dun turin ruahmanna a siampui thlap. Inngaizawng tur te ti tawh mai ang, an inhmuh hun tur chu a thleng ta a. A hmeichhia zawk hian chance zawn tih bawr vel chu khawi lam, a chhungte mi 23 ngawt mai a rawn hruai a. Inhrilh lawkna pawh a awm lem lo. An in date pawh ni lovin mi 25 te chaw ei khawmna a ni ta ringawt mai a. A chhungte lah hian chaw an la heh phian lehnghal. An nei man chu a mi patum vek tur a ni a, a vaiin one sing khat sangkua zariat cheng nuaih hnih bawr vel a nei a. A mipa hian hetiang zat zat pawisa a nei lo a ni chek ang chu. An rik laih laih laiin a relh ru a. A nei man chu a hmeichhe pek turah a dah. A awm lo tih an hriat chhuah hnuah hmeichhia hian phone a biak pawh a va tum a, call a lo la duh tawh bik thak lo. A hmeichhia hian a nei man chu a tum ta nge nge a ni awm e. A hnua a hmeichhe insawifiah danin, Ka bialpa ni tlak a ni dawn em tih fiah ka duh a. Mi 25 te zanriah kilpui turin a inphal tawk em tih ka en chhinna a nih kha, a ti. A tehna atang chuan a bialpa nih tum hi a tla chiang hle. Mahse, inhmuh hmasak ber tuma mi 25 te zanriah buatsaihsak nghal tawp mai chu a kal tuang lovang tih hriat sa a ni thung. Ka ngaihzawng ka fiah tih bawr vel hi fimkhur ngai deuh asin. Chhungte sawi rem chawp hi kal tluang lo fe fe a tam mai. A hluarna India ramah phei chuan inbumna thu buai maksak zet mai te a thlen phah leh ta. Kum 27 a upa hmeichhe pakhat chuan a pasal lakah an inrin tawnna tichhetu-ah puiin thu buai a theh lut a. A pasal hi a sam a tlak kawlh vang a ni. An pahnih hian chhungte insawi rem hmangin an innei a. An inneih hnu hun engemaw chen chu a pasal hian sam lem vuahin a sam tla kawlh hi a thup a, zan khat chu a hlip ta a. A nupui hian a tukah thu buai a theh lut nghal. He pa hian min bumin kan inrin tawnna a ti chhe vek ka ti a. A sam a tla kawlh tih chu hria ila ka nei lo tawp ang, tiin a pasal chhungte pawh a chhuah chhal nghe nghe a. A chhungte hian nupa inthen chhan atan chuan a ho deuh e an lo tihsak laiin ani erawh chuan a la thu tak khawp mai. Inrintawnna tihchhiatna leh intihhmingchhiatna tlawh chhanin FIR a theh lut ta a. Ka tih tak FIR theh luh thin nai pawhin a nep zawk ta awm e. A pasal hi police hnenah a inpe a, tanina a luh lohna turin anticipatory bail te pawh a dil nghal a ni. India rama mi bum thiam an man tak te hian Aladdin-a khawnvar chu cheng nuaih 31 in an hralh hem mai. Middle East ho thawnthu lar Aladdin-a thawnthu ah chuan khawnvar ah hian a neitu duh ti hlawhtling thei genie a awm a, khawnvar chu kuta nawhin a rawn chhuak thin tih bawr vel a nih kha. Chu khawnvar chu a lem an siam a, thiam tak maiin a chhunga genie a awm thu leh duh duh her chhuahna a ni rik ngawt dan te sawiin mi pakhat hnenah cheng nuaih 31 in an hralh a. Khawnvar zuartu pahnihte hi October ni 25 ah khan man an ni tawh a, Ikramuddin leh Aneesa te an ni awm e. An mibum hi Uttar Pradesh-a Meerut khuaa doctor a ni ta kher lehnghal. A sawi dan chuan an zinga pakhat zawk hi damlo hmeichhe pakhat, a nu anga insawi a enkawl atangin a hmelhriat tan a. An in a tlawh hnuah puithiam pakhat chuan a nu damlo rawn kan thinin thil a ti thei hle tih te a lo hrilh a. Chu puithiam hmu tur chuan a thluak a suksak a. An inhmuh chuan puithiam chuan hausakna, hriselna leh hmuingilna thlen thei Aladdin-a khawnvar chu a lo zawrh ta a. Bumtu pakhat zawk khan kan tarlan tawngin a that zia a lo sawi cham chi ve bawk. A manah cheng vaibel chhe khat leh makta duaih nga an chhiar a, installment-a pek thei niin cheng nuai 31 pek tlak an phut thung a, an inlei tir ta a ni. Doctor hian khawnvar chu an nawt vel chhin a ni awm a, Genie a rawn chhuak thei ta reng reng lo. Chuvangin police te hnenah thu buai a theh lut a, inbumna hi chhui zui niin bumtu pahnihte leh an khawnvar te hi man an ni a, inbumna dangah pawh an lo inhnam hnawih fe tawh a ni awm e. A nu lema chang erawh chu he thu buatsaih thleng hian man a la ni ve lo thung a, zawn mek a ni. Memphis, Tennessee-ah kum 2012 February ni 15 khan mipa nausen Grayson James Walker chu lu ruh leh thluak thenkhat nei lovin a piang. A danglamna hi anencephaly an ti a, pian sualna chuan a vang ber pawl a ni awm e. A nu leh a pa Heather leh Patrick Walker te chuan kar 16 a niin an fapa hi a danglam tin hre tawh a, a dam rei an beisei lo bawk. Doctor te chuan tih tlak an duh leh duh loh te an zawt a. Mahse, an nupa hian nau tih tlak chu Pathian pawisawina lian takah ngaiin a dam rei dawn emaw, dawn lo emaw, khawvel eng hmuh tir ve hrim hrim an duh thung a. Tawngtaina nen Heathari rai chhung chu an inenkawl a, a rawn piang chu a thih hun tur atan an inbuatsaih zui ta nghal a, a nu leh pa te tan chuan a hrehawm hle awm e. Grayson hi darkar riat chiah a dam a, a dam lai hian am takin a chhungte chuan tlawmngai pawl te pui naiin a thla an laksak a, he nausen danglam tak hi khawvelin a hmuh ve theih phah a ni. A danglamna anencephaly hi rai atanga ni 20 leh ni 26 inkar velah a insiam thin a. A neite chu an thluak, luruh leh luvun te a insiam puitling ve thei lo va. An thluak chuan tuam turu leh vun a neih ve miau lo vangin dam rei ngaihna a awm lo a ni. Kim Jong-un leh hote North Korea hian kan la mawl tluang zel e an ti a ni ber mai. An chanchin thar puan te a pui thei khawp mai. Tun hri leng mekah an inkhar khipin theihtawpin tan an la ve kha a ni a. Khawvel hmun hrang hranga a thawh hnihna a len leh takah chuan fimkhur tura intihṭhaina tan thu dik lo an puang chhuak a. An khawpui Pyongyang-ah phei chuan khawlaiah vei vak an awm meuh lo. An chanchin thar puan chhuah chu China atangin vaivut thlipui a rawn tleh a, hripui a rawn ken tel avangin pawna chhuah chi ni lo tih hi ni. Hetih lai hian mithiamte chuan thlipui leh hripui inzawmna lai hi a awm lem lo niin an sawi ve thung a. North Korea erawh chuan an hlau viau, pawna chhuah leh hnathawh te chu an khap hmiah mai a ni. Kum tin Korea ram pahnihah hian China leh Mongolia thlaler atangin vaivut thlipui a tleh thin a. Hriselna tan chuan lo awm mah se, hripui erawh chu a theh darh chiah lo. Mahse North Korea chuan ram hrang hranga an embassy pawh hriattirna a pe thlap thung. South Korea pawhin thlipui chungchang hi an puang ve a, hripui erawh chu a rawn len lut lo ang an ti thung. North Korea hian hri kai an la nei lo niin a insawi a, a hlauh pawh an hlau hle. An hruaitupa Kim Jong-un-a phei chuan hemi chungchangah hian high level meeting te pawh a ko tawh nghe nghe a ni.